ole clear tu te in zawa in chibai kala buk le effect chewa hey MTKP khawmpui LIKBKTP nula in thiam tak main thalai rual te miron oya Celestina Vanlalhriatpuii moi tak maya azai kha kan longai thla hawanga chuan moi taka thiam tak maya mi pui miron oya wangin chunga polom thu kan soya ani hian official music video te po alo nei to a stage performance ropui a chuan po ropui apui ani head voice po among thiam tun azai moi tak longai thla photila atopa kan soi hawlem siamtu hrereng kano akma soy hoinan kan bante po Vanlalhriatpuii kan kudle te po zwangi nila mangu lehin na siamtu hrereng
siamtu hrereng Vanglai chatlai chaklai ni zong ne lal ban mang du che pathian ropui daro se Ropui le mai tiro ni e ahla ron sak zong zong kha a thu zong zong nen khan a tha in ropui khop me head voice mang thiam em boka chuan Celestina kha kan bel chianga alo zaithiam em mai ni chuan official music video te pawh khalo siamtu a lai hla asakna te pawh kha description a na link karon share anga in lo endon ne du chuan zaithiam in ropui pathian in talen thatak mai o thatak ape ka wang puin kan lompui ni a hla ron saka khan helai thu hi kali ron oma thosil tu bung som pakhat chang kwa thalai te u in thatlai chen ula in no pan viau lai hian lim ro u ama ero chu pathian in chunga ro rel don ti hrereng chu ti thu hi kan a conclusion na kalo mang lo kanga ni e pathian hian kan chunga ro rel don a lim taka kan om hi chu a phala ni mo thalai te hlim taka kan om a phala ama ero chu kan lim dan chu lal pa du dan ni se e pathian hian kan chunga hian ro rel dona ma se lim le nuam taka kan thatlai hun kan man hi min phal sakani ti po kha la thu a po khan kan she theyanga chuwang chuanin thalai rual kal khom te pathian fakhla sa a han zai an han lam muk mu te han thinlung alo khoi ve tapani chu ril ruwa thil tam tak alo lang ve a chungte po chu kan soitel ve du ange a hla thu khan min khoi khop me ka mur sung me Celestina chunga thinlung takin lom thu ka soya ke ma po testimony thar te po min nei tir le a lom khop mai nung taka pathian la kan han ngai thla thei te po hi aro pui em ani chuwang chuan thalai te u in thatlai chen u la in no pan viau la hian nim ro u amma ero chu pathian in chunga ro rel don ti hrereng chu ti lai tak thu hi kan ngai to angun angai khop mai tro chuwang chuanin ma ni in en fe chungin kha la thu po kha ngai thanon le ila tim takin kan thatlai hun kan chenang ma sengin kan thatlai hun kan chen dan chu lalpa du dan lo ni jok se ti khan ngai thatu te ka lo cha vele du chu ni chu ka channel te min lo en sak thina min lo ngai thut saka advice tha tak tin ron pe thin in chunga po kalom em ani ti kha kan soi tharanga hoi takin like comment share le sat te po kha min lo ti sak zel turin clear tu te ka lo som le chu ni ole khati zong kha kan lo ri khau thei chu lo ni ta se kan lo du to kang o hani le phot ule